Khai le, a ral tawna te hnu hian bih zui leh chat teh ang aw. Nunrawng pasal tha bung 26 na. Ziaktu Ma chuan a hrahsel. Ral tawna leh Thangdela chuan chak zetin Meidei an hmuhna lam chu an pan a. Meidei mai ni tawh lovin meichher kenga kal mi pathum emaw an ni ang tih tur fimkhur tak leh hmanhmawh taka hmalam pan zel chu an hmu ta thuai a. Chak leh zuala kalin meichher siam ve ngam ni hek lo, ral tawna chu a kal zung zung mai si. Thangdela chuan engti kalin nge maw i kal bik chu le ti rilru chungin ral tawna phak ngei tumin a kal ve hlawk hlawk zel a. Thawm an chuan hlau bawk si avangin hnaih lutuk erawh an tum bik lem lo va. Chutah Vangzawl val upa Tuahkima leh Mualkil fapa Rohlira bakah tlangval pahnihte chuan thui mawi tawk an kal hnuin ding lam an her kawi a, khaw lam panin an rawn let leh ta tlat mai. Mahse khaw lamah zawng an let thui hran lo. Chumi hnu chuan her kawi leiin ding takin hmalam an pan zui leh ta nal nal a. Raltawna chuan mai mai cheu chuan midang bum dan zawng in thiam kher mai maw? In heti vang hi lo nih dawn hi in hnu reng tu man an chhui fuh theih loh. Kaihruaitu pawh in nei tha zet dawn a nih hi. Mahse ka chhui chhuak tho tho vang che u tia mahni leh mahni infuih chungin chu mite mawng phe hmu phak tawk chuan Thangdel a nghak pah deuh zelin a kal zel a. Lo fing li fing nga tur awm vel an kal leh hnu chuan thing lian pui pui kar ngaw thim zet hnuaiah hian buk pakhat ngheh hmel zet a lo insa chu a lo lang ta mai a. Raltawna chuan, Aw le, Lalpa emaw an mi cha te emaw zawng kan hmu ngei dawn e, han ti chhuak sap chungin a han kal chak leh zual a. Vangzawl val upa ten buk an thlen chuan zan pawh rei viau tawh mah se, buk kawtah chuan tlangval pakhat hian a lo be vat a. Kha in lo thleng ta maw? Beisei aia in tlai daih chu le, a lo ti a. Val upa Tuahkima chuan, Engkimah fimkhur a ngaihzia leh midang ten a hun hma an hriat a hlauhawmzia te sawi luamin bukah chuan an inzui lut ta a. Tuahkima hi Valu pasatli a ni hauh lo va. Mualkil Rohlira farnu fa an khuan awm laia pasal tha khauh zet mai mite hriat hlawh ve zet a ni a. Mualkil Rohlira hian lalna chan inbeiseiin a tupa hi an khuaah hian a pem tir a. Amah chava ko thla nih bakah pasal tha anga awm tir chu fel lova hriain tlangval fel tak tlawmngai leh tho thang tha zet awma a awm fe hnuah Lalngurliana mit pawh tlung ta reng a. Midang tana hnawksak ni hek lo. Tumah puihre leh tih lunghnur nei ngai lo ta chu Vangzawl val upa in chhungpui nu a han lawi tak a chinah val upa dinhmun a luah zui ta mai reng a. Vangzawlah lah an inbeng bel rei thawkhat nain salian tak tak a kah reng reng pawh Rohlira fapa Laidenga kah ang zela than avangin Laidenga pawn khawsal la tam ber pawl atang chhovin Tuahkima erawhin therhlo eng eng emaw zawng a pawlin a kap ve fo bawk a. Chutianga pasaltha khauh leh tawnhriat ngah ta chuan a hming hial a thlak avang leh an khua leh Vangzawl lo inhlat bawk nen tuman a nihna tak hi an hrechhuak mai rih lo va. Pasaltha tawnhriat ngah a nihna takah chuan Vangzawl pasaltha Thanglian ai mah pasaltha mah zawk hi a nih miau avangin Lalpa an ruk chhuah dan leh an dahna te an hnu nen lam tuman an hrechhuak thei lo a lo ni. Keiliana leh Tuahkim an ti ti lai chuan an naute ho erawh pawn lamah meipui chhawm tha leiin an lo awm thung a. Raltawna chuan Thangdela en pahin, An tawng hre turin ka han hnaih deuh ang e, nangin min lo ven loh chuan ka che sual zalel thei tiin Thangdela pawhin engkima tluk loh miau avangin hnial en a en bik hek lo, a lo bu ve nghat a. Raltawna pawh che chhuak zuiin meipui an phak loh chin thim lai atang chuan Keiliana te buk bang ngheng lek lek chuan a thu ta khar mai a. Keiliana chuan Tuahkima en pah hian, Engtin nge nang pasaltha ropui zet that thuaia hi Tuahkima i lo nih tak? Engtin nge an hriat loh theih che le a han ti sap a. That thuaia chuan. Khai, nang chuan min la hrechiang viau a ni maw? Tum hnih tum thum zawng kan inhmuh tawh tak kha. Vangzawl leh chhehvel khuaah hian pasaltha ropui em em an awm lo tih theih a ni awm e. Chuvanga min hrechhuak rih lo pawh a ni mahna. Pasaltha ve lem val upa anga khawsak zawng hahthlak ve tak a ni a han ti let ve a. Keiliana chuan, A nih leh lal chu engtin nge la awm? a han ti a. Thatthuaia chuan, A la dam tha viau ve. Mahse, Lalngurliana hi lal luhlul leh huai ve tak mai a lo ni a, a ro dahna reng kan la dawp chhuak thei lo. Ka naute parukin an awmpui a, tunah phei chuan a nawlpui a zawn kha ni tawh lo va, harsatna kan nei lem lo. Mahse, nimin maiah khan khual lam mite kan pasal tha leh lalnu lam ten an lo chah thleng ve leh hlauh mai a, min ti khawtlai leh dawn niin a lang riau mai, a han ti a. Keiliana chuan, Anni ho chu dah that hmasa kan ngai a ni mai alawm. Kan kawng dala hnawksak tur chu thenfai zel mai tur, a han ti a. Thatthuaia chuan, Chu zawng in thu thu le. Mahse an rawn lang chauh a, an bo zui leh mai chuan rinhlelh tur awm hi an hre hlauh thei a. Chuvangin zan hnih zan thum tal chet la lovin hetah hian lo awm phawt mai ula. Chumi chhungin Lalpa pawh kan lo dawp chhuak ngei tawh ang a han ti a. Keiliana chuan, Hun kan va duh rei dawn ve le. Mahse kan chanpual a pung ve tur a ni a han ti a. Thatthuaia chuan, Chungte zawng buai duh teh suh. In beisei zat zat zawng in hmu ngei ang tiin thu dang teh vak sawi lo hian in chet hun tur chu ka nauten an rawn hriattir leh dawn cheu a nia tiin haw zai rel an tum takah chuan Raltawna pawh insaseng thuaiin Thangdela nen chuan pasal tha that thuai a, Vangzawl val upa Tuahkima ni ta leh a hote hnungah chuan khaw lam panin an liam zui ve leh ta phawt a. Raltawna chuan engkim a hriat chu Thangdela han hrilh ta a. Thangdela mak ti lutuk chuan sawi tur pawh hre lo kher mai. Hmalak dan tur ngaihtuah pawh tul nghal a hriain engtia han tih tur nge maw ni dawn le a han ti a. Raltawna rilru chak zet chuan engkim a lo ngaihtuah fel sa diam tawh a. Khatia Thatthuaia leh Keiliana titi a ngaihthlak lai khan engkim lo ngaihtuah lawk diamin Pasalṭha Thangliana ten an ni ho hi an lalbo chungchanga zawnpui tura an hruai tih an hriat vek avangin hmalak dan tur ṭha ber nia a hriat chu a duang sa diam a. Mahse hun a lo thlen hma lo chuan midang hrilh emaw chu rem lova hriaiin Thangdela erawh a hrilh lo thei bik lo. Thangdela'n Raltawna remruatna han hriat chu Khai a, Lalnu leh Lalfanu bakah mipui kan va ti mang ang awm ve maw? a han ti a. Raltawna chuan, Lalpa ber a la dam avangin kan chhanchhuah theihna kawng awm chhun niin ka hre riau mai. Chutiang a nih loh chuan ni khat chiah hun kan nei a. Lalpa'n dawp leh hunah engmah la sawi duh loh chuan an that mai dawn asin a han ti takah zawng Thangdela pawhin ngun taka ngaihtuahin, A ni tak e, nang zawng engkim i ngaihtuah thui thin e a han ti a, fimkhur takin an let leh ta zel a. Zan rei khawvar lam hnaiah Raltawna te khaw lut leh chuan Pasal tha Thanglian te in lam pan zuiin a ni Zawlbuk kai tawh lo va ni bawk a. Chutia hma lutuk taka an khual val ten an rawn kai tawh takah chuan mak pawh ti ve kher mai. Dokula leh Chhunkunga pawh lo tho zuiin Raltawna ruahmanna engkim an han sawi chu midang ho tana ngaihna hriat a har kher mai. Pasal tha Thangliana erawh tawnhriat ngah ve tawh tak a lo ni bawk a, engkim hrethiamin, Aw le, chuti a nih chuan lal inkai thuai ila, lal inah kan inhnial deuh pawh ngai dawn a nih chu. Zotui atanga kan luhna lam, khawpiah deuhvah bungkung bulah khan riahhmun lo siam mai ula, chin engkim kan inhlan thuai mai dawn nia a han ti a. Engkim an tih fel hnu chuan Raltawna te pawh Thangdela pu te in lamah hawng lehin khawvar dawn hnaih te ah chuan mu turin an inthawlh ve leh ta rih a. Chumi tuk lal in boruak chu a sosang ta kher mai le. Mualkil tam zawk beidawng chuan Raltawna melh pahin, Chuti mai chuan maw? Engmah hma pawhin a la in kan hre lo va. Kan ram chin pawh in la dai kual lo nen han beidawn mai zawng a va hma ngai ve maw an han ti laih laih a. Lalnu Darveti pawh chu a lo thinrim ve hle tih pawh hriat a, mahse a kam chhuak ah reng a ti lang hauh lo. Lal fanu hmeltha Chhinghniangi erawh a rilru na leh mang ang chuan Hetia beidawng leh mai mai tur si, engah nge Thaseng a in rawn lan duh? Kan mang anna leh harsatna hi in hrethiam ve lo va nih hi. Haw leh nghal nal nal ang che u. Vawi khat mah kan khua hi rawn kai ngai tawh hauh suh ang che u, a ti ve hlak hlak mai a. Chutiang deuh bawk chuan Pasaltha Thangliana pawn a han ti a. An pasaltha tawngkam avanga midang an ngawih vek lai chuan Raltawna chuan, Khai, min hrethiam teh u. In harsatna zawng kan hrethiam ve mai awm asin. Mahse, hnu han chhui tur emaw, hma han lak dan tur emaw kan hre bik lo va ni. Lalpa bona ni khua rei ve deuh tawh nen a han tih lai chuan Lal fanu lam melh zauhin, Lal fanu lahin chiang fahran hian a lo en kal mai si a. Chutah Mualkil Rohlira chuan, Khai, kan khualvalte sawi kha a dikna chen a awm ve nia. Hetia kan tih zawngin nuamin an khua pawn pan thei lo hlauh dah ange, a lo ti ve thuai a. Raltawna leh Thangdela chuan chik ru zetin an lo melh dun kar a. Heti em em a Mualkil Rohlira'n a mizia lo thup thiam mai hi mak tih lo rual a ni lo. Tun thlengin han rinhlelh ngaihna reng a la awm lo va. Lal fanu chuan Raltawna ngawt chu thlekin, Raltawna chuan, Min haw viau a nih dawn hi a ti rilru mai a. Mahse Lal fanu hian a hua ni ngawt lo. Huatna leh thinrimna bakah ngainatna, rintawkna leh mak tihna hlirin a khat a ni mah zawk a. Chutia an beisei em em ten Lal in an han chhuahsan takah chuan, Buichhia zawng laih lovin a inpuang tih zawng zawng Mualkil Rohlira chuan neiin a tir atang khan ka ring lo sa reng a, ka rin ang tawk vel an ni, han ti supin Lal inchhuahsanin midang hmuh loh theih dan tur ber hian Val upa Tuahkima te in lam chu a pan zui nghal a. Chutah ruahmanna an han siam takah chuan Tuahkima leh a naute panga chuan Lalngurliana chu va hmu lehin, An dawp hnuah pawh a inpuan duh loh chuan thah tawh mai tur a ni. Tichuan an misawm pasal tha te nen khua chu hmeh mit zui a, lalna chan chu a tum dan a ni ta. Hun tha an bawhpelh leh chuan midang an rawn inrawlh leh ang tih mawlh an hlau tawh a ni. Raltawna te liam ta chu pasal tha Thangliana bakin thil awmzia hre hek lo. Mualkil Kailiana ngei pawh a tupa leh a thiante chungah chuan a lawm lo kher mai a. Mifing engmah sawi ve thla zen lo a nih avangin a la ngawi mai mai chauh a ni. Tukthuan bar zawh hlim chuan Mualkil Rohlira thu angin Pasal tha that thuai a, Val upa Tuahkima tia Vangzawl ho hriat leh tlangval pali te chuan An ralthuam chikim kengin chak zetin Lalpa Ngurlian an thurukna lam chu an pan zui ta nghal a. Pasaltha Thangliana pawhin tlangval pahnih tirin Raltawna te chu a han hriattir nghal vat a. Thangdela chuan tlangval pahnih te chu awmtir nghalin Thangdela leh Lawithanga erawh chuan Pasaltha Thangliana te lo nghahna tur lam pan chuan an liam zui ta thung a. Mualkil Rohlira pawh mi a ni leng ni hek lo. Lalngurliana hian a rohthu rukna chu sawi duhin a ring lo sa bawk a. Chuvangin a lam tang tlangval 30 zet te chu zan lama chet la thei tura thawt lawkin Keiliana te hrilhtu tur mi panga a tir zui bawk a. Pasaltha Thangliana leh a kawite chuan chu mite chu an zui ta thung a. Thangdela leh Lawithanga chuan Pasaltha Thangliana te chu fin thuaiin an mi um ten an tum tak an tih zawhah an lo haw leh lam chan an tum dawn a ni. Raltawna te chuan Val upa Tuahkima te liamna lam chu pan ve thungin tunah chuan engkim tih tawpna hun tur a nih tawh a ngaiin Tuahkima pawhin hnu thup reng a tum tawh lova. Raltawna te tan pawh chhui a har lo kher mai. Khawtual val pahnihte chuan an khaw chuan hnuai lungchawr dawh lam chu pan zui zelin an khua atanga hnai te lungchawr dawh hnuai zawk bul maiah chuan Tuahkima te chu an bo zui ta hmak mai a. Chu mite chuan chung lai vel chu an kal fo thu leh. An lal an zawn lai pawh an dap nasat zia sawiin, Tunah lem Tuahkima ten helai mai an pan hi mak an ti ve kher mai. Sawi tawh angin Tuahkima hi pasal tha that thuai a, pasal tha tawn hriat ngah tak a nih avang leh an lal zawnna kawngah lah val upa khawtual rinrawl ber a ni miau a. Lalngurliana hi a chhawkin tlangval pahnih zel a ventir a. An zawn lohna lam tur zela insawn tir thin avangin kha leh chen kha zawng mah se an hmu thei lo mai kha lo ni. Chutah Raltawna chuan midang han en pahin, Nangni saw lam atang chuan rawn ve hnai ula, keiin helam atangin. Mahse kan duh ber, Lalpa him taka kan hruai chhuah thei ngai tih kha kan vawng reng tur a ni, tiin a liam zui a. A rin aiah lungchawr dawh chu ka la lo harh phian avangin a ral tawn a pawh fimkhur viau mai. Chu lung chuan hnuai zawk a zuk thlen chuan mihring leng lek puk che te lo awmin muangchang a han luh chuan puk chhung lo var deuh huau a han thlen dawn lai tak hian thil dum phe zeuh hmuin a han ding zui vang vang a. Mahse a thil hmuh chuan a rawn hmu lo tih hre thuaiin Fimkhur taka ve hnaiin chu pa thu chungah lo hawi kual ruai ring ruh chu a han thuai tliak rawp a. Heti lai hian Dokula te lam pawhin lungchawr dawh chuan hnuai hi an rawn thleng thla ve mek bawk a. Raltawna chuan a mitha pa chu a thutna ngaiah thut tir lehin a tluk mai loh nan a hnung lamah lungin a han kam nghet a. Chuta tangah tlem a han tawn leh hlek hnu chuan puk a lo eng pup chu han hmuin a han kal leh hlek a, puk chu lo kawtlang a lo ni a. Puk pawnah chuan mi parukin mi pakhat pavanglai pel tawh lam chawkaw puar hmu lo tih hriat tak mitmengah erawh zamna awm hauh lo chu lo hualin Chu pa chuan a mal te te pawhin han cho mah se, tu tan han khin tham niin a lan loh tehlul nen an la phuar zui a. Kut an thlak zing hle tih pawh hriat theih ngei mai. Chu pa chu Vangzawl Lalpa Ngurlian a ni ngei chuan Raltawna chuan a hria a. An zinga pakhat Raltawna hnung lam chhawntu chuan, Sawi vat rawh. Vawiin bak khawi eng i hmu tawh dawn lo va han ti char char a. Chutah Lalngurliana chuan, Tuahkim, ka thupek nghak a awm thinin thu min han pe ta chu ni a. Mahse, kei Vangzawl Lalngurliana hian eng anga hrehawm pawh tuar dawn ila. Nangni ang, mahni lal te pawh phiar ru duhtu lakah hian engmah ka sawi lo tawp ang a han ti a. Tuahkima chuan a han beng her sawk a. Lalngurliana ka atang chuan thisen a rawn chhuak nghal zawih zawih mai. Mahse Lalpa chuan zam hauh lovin, I duh tawkin min han nghaisa la. In duh chu ka hrilh dawn chuang lo che u a la ti ta fo mai a. Chutah zawng Tuahkima thin chu a rim ta kher mai. A naute pahnih chu enin, He lal lak tlak loh zet hi zuk chansawm vek rawh u tiin Lalngurliana chu han tlawh let zui tawp a. Lalngurliana pawh chu tho leh hlei thei lovin a vial ngal ngal mai. Raltawn atan lah chet han lak mai chi nih bik loh avangin Tuahkima te chet dan chu a lo thlir ve tawp rih a. Chutia a thlir reng lai chuan tlangval pahnih chuan Lalngurliana chu an thlang lam pan chuan a hnuin an hnuk thla ta hrawih hrawih mai. Tuahkima te pali chu rawn inherin puk chhungah chuan an rawn lut nghal a. Chutah Tuahkima chuan, Zuk ching fel vat teh u. Hetah kan lo nghak ang che u a han tih lai chuan Raltawna chuan Lalpa an kalpuina lam chu chak zetin a pan zui a. An ni la indim lo baksak a hnuk an ni bawk a, an la hnuk hla lo viau mai. Lung pahnih arbawm tiat tur vel awmna bulah hian Lalngurliana chu hnuk thlaiin pakhat chuan, Aw le. Lalpa, kan zuah thei che. Kan bulah hian sawi la, midang zawng engmah kan hrilh hauh lo vang. I fanu leh Lalnu pawh kan chhan him ang a, i hovin kan tlan bo vek dawn nia a han ti a. Lalngurliana chuan, In va han lo tenawm hlawm em em ve maw? Nangni pahnih phei chu ka lakah hetiang ti duh tur pawh ka ngaih loh che u. Keimah vanga hetiang thleng thei hian hetiang hian maw min rulh let leh hlauh sia. Ka ka atang hian engmah lawmna tur hriat in beisei suh a han ti a. Pakhat chuan, A pawi hleinem. I nun kan zuah lo tawp ang a ti nia, tih pah a a milu lak chem a han phawi chiah chu a nghawng chhum hmawk chuan Raltawna chuan a han sat a. Pakhat zawk hamhaih lutuk lah au chhuah chu sawi loh. Raltawna chu lo en ve reng ringawt a, a chem tak ngial pawh lek a lo tum hauh lo. Raltawna lain lu phel keh huai khawpin chu pa chu han sat zui leh zat a. Chutia amah rawn tanpuitu palian zet mai chu Lalngurliana chuan a hre lo chiang kher mai. Lalngurliana chuan, Tunge i nih? Ka lakah beisei tur engmah a awm lo, a lo ti sap a. Raltawna chuan, Tawng a ngai lo tih pahin Lalngurliana kawngah kuahin a han kalpui nghal nawl nawl mai chu. Lalngurliana chuan chu pa chakzia chu mak a ti hial zawk a. A duhna chinah Raltawna chuan han nghatin, a kut leh ke pawrna han zai chah sak zuiin zawite hian thawm lo chhuah hauh suh ang che tiin A mithah te chempui pakhat chu a han pe zui a. Lalngurliana'n mak ti taka a en lai chuan Raltawna erawh puk lam panin a lo liam leh mek tawh a. Dokula te pawh puk kawngka ah chuan fimkhur takin an rawn lut ve mek bawk a. Chhunkunga chuan tlangval pahnih te chu han enin, Hetah hian lo awm ula, pawn lam lo veng rawh u tiin pukah chuan an luhsan zui a. Dokula chuan pa pakhat lo thu run chu na zetin a nghawngah chuan a han sat a, chu pa chu a let zui tawp mai. Mahse an han bel chian chuan chu pa chuan nun reng a lo nei tawh lo sa tih an hre vat a. Raltawna'n he puk hi a lut tawh ngei tih an hrethiam mai. Chuvangin chutiang puk thimah zawng chet sual thei anih vangin Chhunkunga chuan hetah hian i lo nghak mai teh ang a han ti sap a. Dokula pawhin fimkhur a ngai khawp mai. Tah hian lo awm la, keiin ral tawna ka han zui ange ti a, a han kal dawn tan chauhah chuan tawng thawm a hre nghal ta mai a. Chhunkunga lamah tawlh let leiin an veh dun zui ta nghal a. Tuahkima chuan, An va han rei mai mai ve maw? Nangni khan zuk en vat ro, kan muang hman lo va nia. Kan lo liamsan ang cheunga min rawn zawm nghal mai dawn nia tiin a nau pahnihte tirh hnu chuan amah leh a nau pakhat chuan an luhna lama chhuak leh turin puk chuan zawh zui a. Raltawna chuan mi pahnih hriam pawh lek lovah lo chuk chu chak zeta tlan chhovin a ban pahnih chuan a han vai thlu mai zawng. Chu mite la in eng dang lo ngaihtuah hek lo, ke van vawrin an let zui nghal tawp mai a. Chutah Raltawna chuan pakhat keia manin pakhat lo tho mek vuak nan a han hmang zui ta mial mial mai zawng. Duhtawk a han ngah meuh chuan chu mite pahnih lu reng a lo awm tawh hauh lo. Tuahkima leh nau kal lai chu thimtham atangin thalfang pahnih rawn ving fua fua chuan a nau chu a rawn den rawn dawt dawt mai a. Chu pa na tuar han ṭe chuan puk chu a luah khatin a thangkhawk hneh kher mai. Tuahkima zawng pasal tha ngang ni hek thu hniamin a thal a han kuai zui ve a. Mahse tumah hmu hek lo. Thalfang rawn thlawk lah kha pahnih tih hre rengin tawlh let leh phawt a, lo leh chan tumin hnung zawngin a rawn tawlh let ta zel a. Raltawna'n na tuar ṭe ruai ruai ri a hriat khan puk lamah tlan chho zui nghal zawk kha a ni a. Tuahkima rawn hnung tawlh mek chu hmuhin a lu a han chu dawp mai a, Tuahkima pawh a zawi nghal der mai. Raltawna chuan a mitchhut thluk pa chu Lalngurliana bulah pu thla nghal thuaiin a kut leh ke a phuar hnu chuan puk lamah bawk han chho zui lehin Dokula leh Chhunkunga rawn chhuak nen an intawk ta hlawl mai a. Chutah zawng hlauh a awm tawh lo tih hriain Lalpa awmna lamah chhuk thuaiin Tuahkima chu Dokula chuan a pu a, Lalpa chu Raltawna chuan zo zetin a pawm chho zui ve bawk a. Puk pawn an han thlen chuan Pasaltha Thangliana nauten an Lalpa an han hmu zet chu mak an tiin an lawm bawk si. Chuti khawpa an Lalpa cher mai chu an thin a rim zualin Tuahkima ni khaw hre lo lai pawh chu chansawm vek an duh hial mai a. Mahse Raltawna chuan Ani hi zawng kawng dang a hrem a ngai a ni, a ti avangin engmah an sawi zui bik lem lo va. Raltawna chuan, Lalpa leh he pa hi khaw lam pan pui thuai ula. Kei leh tlangval pakhatin Lawithanga te kan pui ngai awm e. Fimkhur ula, Mualkil Rohlira mawlh kha a lo tlan chhuak palh ang e tiin chak zetin an liam zui leh ta. Nunrawng pasal tha bung 26na a lo tawp ta. Kan chhunzawm leh thuai dawn nia.